ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai thla thin tu te in zawa in chi bai le vek ule TIANHRANG thlan bung somriat le pasari na ziak tu Machhhuana Hrahsel valu pa ai ku nga ten rang lam khua an han dai lu chu thulom om lam in ron hona ni che kang in mela reng a hiate kan lal pa farnu chu ama hi em ni tia lo zo chu an om sui ngal sata athen an tlang wal liam ta lo kir le te chu lo fak pa in chi bayan lo buk lop maya kan pasal tha u nau te chu an liam tlang ta zelmo khuanun veng mol te se ti in an ri sui naka karlova lal in an kai ma havin rang lam khotwal mi pui tam tak chuan lo hria in an lo lom ngala an si hut mayani lira he khuala ka ngai ei lo le an om dan po la hengai lo ta chuan rang lam khom dan an in po zia le an in ngai zia chu ro puya tingang mai lalmual an thlen meu chuan lalmual leng lo khopin mi pui an ron pung khom to mual kil fing le rem hria ro ngu ra bok atang kai le ta lal kai tena chuan lo ding in anunga chuan tlang au pa le mual kil dang te chu an om boka pasal tha thang lian ale than sanga po lo ding in pasal tha dang ba ka wal upadang te po chu an lo om boka nula mel tha tak la mit ti tai khopan om ome lal chong tin khu ma chu lal in chunga tanga ron pe chuakin mi pui thom chu are zui ngala eng dang soi ma salovin kan in nga na kan tlang wal te in ha tur zia kan hai love rang lam mi pui te hian kan chuang tak zet cheu ani ke lal tia in ko hian ti lom dan cheu ka thiam lo zia chu a hretu te in ni e ka lom na ber tur ka farnu in ron hruai kir le zel nen ti in a in sum zo lo chu a mit tu ron chuak zoin ka u lo nai te ti in dar thangi chu a han pan hnaya dar thangi po chu lo tap ve bokin an in pom ta vong mai chuta lalpa chuan khuanun min la in mu tir hi karing tlatani inu tapa hian kamo phurna ka hlen zo lo fani e min hrathia mang che o ati mol maya dar thangi chuan maya tuma in dem tur kan om love keini unaw tan po kan that na sok turin khuanun engki malo rel fel sok ani hi tin in thalel em chuan an in pom vong maya mi pui ron pung khom tela nuk ul teu si an lalpa telom pui boxia an om lai chuan ro ngura chuan ole atoke lalpa alungai zong ngota oma hun love kan valu pa le tlangwal ten thatam sengin i farnu an ron hruai hong to lom na lam tur zo kani e hei khwalwal an ron hruai tel nen khwanun remarua tanga in la cheng ho don boka mi pui lam poin reoman ti luange a han ti chuan dar thangi po chuan ni e alungai zo ngot chuan om love ti in kai ten lama chuan an in zui chhota nula lian le pian nal tak ni thin dar thangi hi tuna chuan a thau deuh tama ma to ani chuta lal chong tin khu ma chuan mi puilam chu han enin engpo ni se kan u na wa kan in then chung po arei ta e hetia kan han in mutamai hi mu mangte po a angrum mai kalo che moi lo ta ani ome a min hrathia mang cheu kan walu pa khan mi pui te hna chanchin min han kam tho te se a han ti chuan walu pa ai ku nga po churon ding chuakin kaizol khua an pan dan te kaizol khua an thlena an thil ton tele si zau khua dar thangi an ton dan te chet an lak dan te a han soi mai zong mi pui tu mai po chuan ngai no man tingang mai chuti rualin an zinga mi pakhat an in chan dan tele an mi chan ber afak em thu te ani om lo se kan lalpa farnu hi kan mu po karing lo a han ti te chuan rang lam mi pui te chu atilung oi hlia mai ani
chalvunga te u naw an liam zui zel dan te chu han soin lalpa kan thian thar hi hlira ania ani min puina awanga tun thleng hi kan ni e ma se kan naw te then khat le hlira chung te kha kan ron liam ma sak tira ni sia khua an la ron thleng lo nge an mel ka wa han mulo ve tin athu soi chu ati top ta mi pui lam chu an ri zui nak mai walu padang tele pasal tha te po chuan angai na an kheta hau lo mai le engtin mo han soi chiang le deute an han ti chuan mual kil za se la chuan ole eng po ni se mi pui lam ke po akhamange mani in lampan theu sela lal ina soi zui ni sok te se a han ti chuan lal pa po chuan nie chu atha zok ome lo ti ve thuain mi pui lam po chu an trin dar zui ta walu pa ai kunga le hlira ti lo midang po chu mani in lama an liam ta hlomani heti lai hian pasal tha do vela le than singa chuan an ril ru te chuan an thian pa te an u naw chawa an liam tir ngot mai chu poyan ti in thian an ni na konga ne pan in ti dun hle maya walu pa ai kunga chu zo chiana liam ve ngei chu an tum rurana khua la tlai lo boka lal ina chuan mual kil te chu han kai khomin hlira chuan tamati ngang mai thun mun te an han rem fel nu chuan lalpa chuan hlira chu han melin ka khua le tuya ka lo poma che I thian te le I chi pui te kan ni e eng tia kho sak zui nge I du zong ka helova in le lovi du chuan kan sang kan wal upa den eng tianga in bia nge in ni ka helova ke ni hian tlangwala kan nei tam lo nen kan kianga yom du ani chuan kan lo motang han ti in midang an ron tong cho ma chuan ole kan thukal lai ka han soi chiang deuh teu a han ti sui ngala chuta wal upa ai kunga chuan kan tlangwal lian chula le ringa te hruaina hnuaya hei hlira chung te le pika pile afanu kan ron tir liam ani kha khua an ron kai mi alawamo a han ti chu an hoi ta ha hlom mai mual kil sa sela chuan chu awa makdon ve khua an ron kai haulo mai a han ti ban chara pasal tha thang hera chuan khua reng an ron kai lo buaina an tok zok ta emoni don le ngai ven ran an ngai don ani chu a han tia pasal tha than sang a po chuan awa zia lo ve mole kan bi zui ran chu atul don hle mai ma se fur lai ania nu te kan mu thei meu to don emoni le o kara sau ta deuh bok nen a bei don thak don hle mai a han ti chuan midang dang te po chuan ni e chutia an khuang cher bo top chuan a zong mutur poin konga ping don viau mai an ni hian nunan lo chan to ani le lek phei chuan awa zia don lo em kan muta lo mayang kati engtia malak tur nge niang tin an han soi lai laya chuta engpo ni se kan wal upa te liam na khan hi dab zui tawak po ni ila om zia om to in karing lo chu wang chuan kho rang pong dap ngot mai la thuanga in siamila khoya polo om sela chet la ngal mai lovin kan kholama kan kirle nal nalanga atul dan anga chet la turin in buat sai mayang u tin thutlu na an siam felta chalwunga te lam ni se zum pui kholam pan ta kha an nia tuna zong zum pui khwa po an hlat to lo kheramai walu pa than khu ma chuan khua han bi ma sak nge tha kan ti kan lut pop mayang a han ti chuan buar chom wal te chuan an kho chin kan ria tlangwal som lo liam an om to hau lawang bi ma sak phot anga em ni por hoi mai la kan kong lo dal ngam an om to point karing lo an lo ti nak hloma pasal tha thang de la chuan chu tiang chuan kan ti mai don em niang tin rang vunga chu a han rona rang vunga chuan
tha in tiang chu a thareng mai lom ni ma se ngai tuang ngunero angai fu lo mo tu te mai po hi kan tame mo kan tle me mo mani kho chan nan song nun chan kan zuam riau zelania ke chuan nunin chan lova chet lak dan om selak adu khop mai ne tu zong ni po in chan fo mai hi tha ka ti lovani a han ti chuan wal upa than khu ma chuan pasal tha kho rang lo pal to na fam chuan thuron po in ei thae ke ni ai ngot zongin ra lu po i khai tam zokin ra la i ma chon tam zoka a khelo zok thuron po mai chuan a khe zok thu chu kan po mang chu le han tin rang vunga thu angin kan liamang dai hlalua lova kan omanga zana han chian phot ni sela chumi hnuwa atul dan angin chet kan la suyang a han ti chuan tlangwal pakhat chuan wal upa zumpui wal te kha ro khan ti buai ta lo sela an chan kha a chebi kher lawang keini po kan muan sual hlau chuan khua hian min ti buai ve mai turania a lo ti thuaya lau thon na chu an nei ve lo thei bik lo furlai ani awang le buk mu mal tak sual na hun an nei box si lo ne ma se chalwunga chuan ngoi teu in ngai tuana chu adik fu mai ma se khua in min ti buai lo nan keima ni zo khi kan omangai reng ani khobi chuan keile man hle baka rual se le tu emo in min zui sela tuna hian kan han biange zan po angai kherlo in soi kha thil thleng thei ve ani e a han ti chuan wal upa chuan khai kan thu a in kal nok ta mai sia khoi ber nge kan zomang po ka hre thiam ta hau lo mai ka ti a han ti chuan rual se chuan wal upa pasal tha chal vunga thu kan pom hi a tha ber mai lo mo khua kan kai to chuan kho chelaka po kan him ma na le alo ti thuaya wal upa po chuan ole ani chuan in thu kha kal tlang puyang o a han tia chalwunga chuan ti hian in ron liam zelanga dai hnai taka min lo ngai chang do nia tin chalwunga te po chu an liam ta ngala zum pui kholam pan chuan an liam ta par mai karlova lo sul fe hon nu dewa chuan zum pui khua chu an po don ta dera maya po na nau pang tua lim rinak nak thom po chu an khe thei to man le chuan po ngot chu a fel don lo riau mai a han ti le nu no chalwunga chuan kowa khan lon kai ula khua hi apang zong in kan helanga ve mor lama mei thai ina om ngei dona chu ta kan kai thei chuan engkim kan ria ani mai han tin an kalna konga ta ko sang lama chuan kain kho thim don ve lai tak chuan zum pui kho chung in din lo na lai chu an po tangai mai chalwunga chuan ta hian min lo ngak ula so lai in ding so mei thai in ani so ka voka I lo kange tin a thian te chu aliam san ta thuaya chalwunga chuan mei thai in huai chu awa thlenga mei thai in chung lama chuan a be sei lo takin mi pa o a hreta tlat mai a tong ring lem lo hle maya nu chang o hian buar chom khua kan run kher chu kan ti fu me wang mo pasal tha nangla itel box si lova a han ti chuan pasal tha chin samang chuan keizong kal ve lo mai la ka thian pa akal thowalom enga kan chet fu lovang ni lu sei chi te mai in kan kongan dal ngam don hau hleinem ati lai chuan pon lama tang chuan pasal tha lalpa in a ko che ania mi pakhat hian aron ti tatlat mai pasal tha chin samang chuan lal mo lutuk a han ti supa pon lama chuan chuakin ama aron ko tu pa nen chuan lal in lam chu an pan zui ta ngala an liam ta mo ti a chuan chalwunga chu mei thai kai trena chuan muang changa han kain kongka chu zoi te chuan a han hong da mei thai pakhat nulian ve angreng tak le mai hlai phuk mai chuan tunga ini
alo ti bak hlaramaya chalvunga chuan zaizirin engemo a han kok kuala chuta chunglama han kok le chunu in ain lai chuan chalvunga chuan kuai her lopin aka chu a hup saka voi te khat po oi chu ani chuan le ka that nge yang che a han tiram mak maya chunu chu atang na ve kheramai a chak po alo chak ve phian maya ma se chalvunga chuan a chel ne baka a chel fu boka atal chuak thei haulo chuta chalvunga chuan buar chom khorun tura liam song manan ni vekto zan ina in khua po hi atlu cheve don ti pain chunu tukhuma chuan rino ngai khopin a han khonga chunu bulop tukhuma tang chuan thisen ron chuak zain a khur daramai chalvunga chuan nam hrui han la in chunu roka chuan a han veta khan chuka chuan a khai zui ta mi mai le kongka chu chung lama chuan kalin kongka an pen lu ruala tlak hol theina turin a hnuai mau chu nam kawin a pu chuak zui ta a thian te omna wa thlen chuan engma soi hman ani lo thu soin ole kan thian te hnena khan kir le ta ula zan lai a chet kan lang lal in lam kalowa bi fiange ti in aliam zui ngal nala fur khua ni boka zumpui khua po chuan nau pang pon to an om lova po na han wak chuak em po chu an tam lo lalina chuan ti lai lain chalvunga chuan lal in lampan pa chuan in dang te chu abi kwal sunga in chunga chuan mi pa an om mang me ulo hloma ami mu te po chu nu ho de vek mayan ni chu ti lai chuan lal in lama tong ri long thom a han hriat ta ka chuan chalvunga po chuan lal in hnuai chu rang takin a bel ngal fata in hnuai a chuan aranan lo bok thup mai chu tia mi hring han lu ta chu ran te chu an che hrut maya chu tia in hnuai lama ran thom an han hria chu tu emo ber chuan a enge mo ni chu ni tin chuat lai chu a han per dot maya chalvunga po chuan thun mun rem ngalin an thom chu angai thlataran mai lal than i pa chuan kan pasal tha te po chuan chin min varon hril har em bok ve mole lak lo lutuk mai a han tia pasal tha chin zamang chuan lalpa enge ni ta min ron ko ni a han ti chuan lal than i pa chuan ka ko che ani mai tul lova ka ko che i ringem ni nang hi mi nu pui du to lo boi pui ngotin i oma lal in hi kai ma sa thrin ta che a han ti chuan pasal tha chuan khaya lal pa mai hi chu ti kher zong a fel love midang hriata soiwa ka tul lovania a lo ti thuaya chu ti lai chuan lal ro rel pui pakhat chuan lalpa kan pasal tha te liam ta hi ke ngai venan nga in ka heriau mai an rei to e mai a han tia lalpa chuan chu alom kan pasal tha po ka ko na chan ni a lo ti bung vuta pasal tha chin samang chuan ani chuan engtia malak tur nge han soi teu a lo ti ve zata lalpa chuan engpo ni se khua han var sela kan pasal tha ho hian valiam phot mai teu a han ti chuan pasal tha chin zamang chuan chu tia ni chuan in bot sayangai ni chu a han tia pon lama chua le mai tum lai chuan lal than i pa chuan rin tlak tak khan o pasal tha chuan mei chia te hi lo turania a han ti sui zawa ma se pasal tha chin zamang chuan enga ngai lovin pon lama chuan a chho zui ngala khodang hoi hau lo chuan amma akal na ngai te bok pan tum chuan aliam zui le ta chalvunga chuan lal in hnuai chua san mai zong ala tum hau lo lal in a om te ti boi dan tur chu a han ngai tua chuta abula vok mu nguk le hrui thin tilmu a tak mai chuan
na set mai hian a han pen fok mai chu vok chu ngek tuarin a tho zoka lal in ban chu tau dotin in hnuai tang chuan atlan chuak ta ngala lal in po chu a cheloi mai ran dang ni se an tho ngal supa an tlan cheta chum mai lal pa chuan tlang au pa zuk bi vatte enge mo om zia le a han ti chuan mei cher nen tlang au pa chu rang taka in hnuai lama chuan ron chukin in hnuai chu mei cher chuan a han en kual pupa a mei cher han vai dana chuan hlawa nei ti po a hiat areng mai ani na taka chuan sapuin ran chu aron lu khung ni berin angaya vokle ran dang in hnuai tanga tlan chuak ta te chuan lal in hnai ber mual kil pakhat in hnuai belin an lari khut maya tlang au pa in hnuai lama aron chuk rual chuan chalvunga po chu lal in hnung lama chuan pu chuak zavin tlang au pa chuan engma ka hmulo ti in lal ina chuan akai zui le ta ngala chumi hnu lok chuan mual kil in hnuai vok chuna tuar ti riat takangek rong in an tlan dar le ta chum mai le in chung lama ni se mei chia bak an om si lo an hlau lu tu chu pon lama tlan chuakin lal in lam chu an ron pan ve ngot maya chalvunga chuan voke pakhat alo khon sak le alo ni in hnuai tanga ran an tlan chuar wal chuan ani chu dai lam panin aliam ngal dai maya tlang au pa la in mani mai chuan ain ngam to big lo mual kil pakhat nen chuan an han chiana ma se engma an hmule ta box si lo ran ni se thi an om lova ma se an tlan dar zo vek mai thunga mual kil le tlang au pa in lal in an ron kai le chu an ti po adang tariau mai huai lampang thil ti an ring deuh ni ngei turani chu lampang chu an soi zui talai laya chalvungan inding to berapel don lai tak chuan engemaw han ri thuai le thinrim ori chu a hresui zata pasal tha chin zamang kalta khan kha mei thai in lambok khapanin ma se alo in kaltlat mai sia thom chuarin a hlau ve bok nen kong khar chu a han pothin a nget fu mai si chu in pia maya anau te nula rim pahni chu vakovin an phi hong tarop maya pakhat chuan in chung chu dai lut zui ngalin chuat dap a han rap chu a hnuai mau chalvungan alo pot kau to nen dap ro lam to chuan dol hek lo le in hnuai lama chuan a tlatlang zok maya na ero atuar lem lo na in chu ti te thu ta thil thleng zong a hlau lu tuk chu a te ta chiam maya pasal tha chin zamang thom dim du boxi chuan mo lu tuk mai tia a han rok sui tuar lai chu chalvunga chuan alo hria alo ni chalvunga chu a han khisaka ma se kir le talo chuan aliam tlang ta then om khoveng te chu pon lama ron tlan chuak ngalin mei cher ne na ron pui an han tum chu in chunga in nei tu nu lei chua tu ta lo in khai zuar an han hu mai song an wa han hlau tak em an ri ta mur maya kar lova zum pui khwa chuan an hrekim ta vek mai lal in lama po lo hre thua in kar lova an ron lang sui ve ngal thuaya tu ti nge ti lam chian ai chuan eng wanga he tianga ti kher nge mo ani le ti in an soi lai mai atu khuma chalvunga khon na la chu an hmu mai si lo pasal tha chin zamang ber chu a hila hai hle maya ama chau chu ina chuan kaya oma aliam san nu maya he tiang thil hi a thleng ta si he mei thai nu la hi an khuwa hian a u nau dang te an om nuala ama hi a thin chiat ba ka anun a uluk lem lo wa wangin mani chawa om du sok kha ania chuta a u mi pa pakhat chuan enge modik lo zonga omani mani nun la du em tur chuan karing thailo lalpa chui chuang nge kan phut ani tunge zan ina kan farnu hitlo kan omem a han ti bung ngat maya
an u nau li chuan an far nu ruang chu din hualin tu wang pong ni se kan ngai dam don haulo an ti bur mai si lalpa ber po chuan a pasal tha khazan tira akai ti hailo ma se asoya ni chuan apun lun vak don ti a rebok si in malbeya an pasal tha hi zuam lo ma sela tuna u nau mi pa pali an nia pasal tha tan po mi pali ma chon song thil ti chi ani bok si lo lal than i pa chuan kan dap chuak nge yang ma se tuna mai chuan malak dan po awang don khop mai ruang kha han la thlaphot ula tu emo ber in lama kan in dari mai lo chuan azia lo hle mai a han tia tlangwal pathum chuan ruang chuan han la thla chuti lai chuan mei thai nu tapa pakhat chuan nang hi ani lom ni in chung lut ma saber ti in nuai tla pa khapanin soiro engwanga in chunga lu tum nge ini heng thil hi in ti ani tiro ati ta cher mai le chu pa ban le akiu vel ni se apil nen nuana athip sup mai ne chutia thin rim taka aron din chil ta ka chuan ani soiwak ngai na hrelo chuan engdanga kai tum kani love kan pasal tha in min ron puna kongka kha chung lama nget takama wa holkal ani awangin kan pothong ta ani kha kan po hon rualin ka han luta in hnuai lama katla zui tamai ani damdap mai hian a han tia ma se mei thai nu tapa chuan nang ni bak rin tur in omlo engkim in la soi khopang a han ti chuan chu pa chuan a hlau ru khera mai chu ti lai chuan lalpa chuan ole eng po ni se anu tapa te in lama ruang khada phot te ang u khua han var sela kan pasal tha le nang ni ho kha lal ina in ron kai don nia a han ti chuan ruang chu pon lama zon chuakin anu tra te ina chuan an zon luta khua ni se heti lai hian ruwa sur mai tumin a in tham meka khopui chu ari kalang ruya thila athole vuk zel mai ne in hnuai ran thom la kha khomi pui te chuan lo hre fur to in hlauna in alo man to nen zum pui kho bo ruak ton churap thak takani chutia ruang a om na tura an handa fel zo pon lama an han chuak le che chu tlang au pa chuan lalpa ran khoi tu po kha he mei thai tharau hi ani nge yang le a han ti supa atong ring lo hle na in abul maya chuan mei thai nu tapa chu alo ding reng chu ni in engtin mo ka far nu tha ranga rana khoi itialo i muami ti le tlang au pa han ben chor chu arwal tamai tlang au pa la ngoi du mai talo chuan ate ngot che chuana izakem kutte min thang ngamamo thin rim taka han tin lalpa sira chuan ading ran maya an rizui taluai mai chuti lai chuan tu emo hian zum pui khomi pui teu tu ma khache to hausu ka thu in hniala ni chuan in va in nunin chanang aron ti talau mai le tlang au pa chuan tu nge ini a han ti tuara a soi zo man trok tia chuan a chaldara thalfanga ron bur ngal chot mai le lal than i pa chuan tu te nge in ni a engwanga kan chunga hetia ron tingot nge in ni a han ti chuan valu pa than khuma chuan nang lal than ip buar chom kho chunga i thil ti tum te kha i hai ta em ni ma se i thil ti tum chu i hlo chame a han ti chuan zum pui kho mi pui te chu an phok tlang khera mai chuta pasal tha thang de la chu muang changa chengrang le ko sa aron pen chuakin lal than ipa oma chuan asilai do chuan han norin ten ompa kan chunga chiat na i thlen du awangin do tin mo thiana min lo siam a han ti tuar maya a chengrang do chuan a oma a han so dop maya lal than ipa po chu nging loin pasal tha thang de lan
a oma silai do ta ason atang chuan thi senaron chuak tiam maya lal nu chuan zangai teu in soi om zia ka he hau lo mai aron ti vele rama man hlea in sum zo lo chu dok chuak zokin lal nu chu manin a han thing noka engma ka hrelowa nang ni hian dot in va che ve mole in vai hian ka that vekang cheu a han ti tuar maya pasal thra chin samang chuan a phong chel tu in ni lai chuan in huai sen hle mai mo ani ka ma hian ding ngamin om reng em buar chom pasal thra tu ma ka ma in ding ngam ngaim ni kan poi soi hlau sekin ani lom ni in om ni tu na taka in han in ti huai viau chu ni ka thian pa lian chum thang in ma atloma mo chu zong ka oi ring hau su in be ron ani lo chuan poi pasal thra te kan tlom ngai lo aron ti ve cher mai le walu pa than khu ma chuan tuman an ma chon lowang che kan kuta in om to in khua hi kan ram vekang aron ti chang ta fak mai pasal tha chin zamang chuan karin ang reng ani tuman min ma chon ngam don lo ti ka hai hleine ngam ni ula hetiang lo hian kan khua in on kayang chu ani le min kap ta mai che ani lo chuan tuman min hnung khir ngam don em ni min kap ro a han ti zui le tuara ni e zum pui pasal tha pani te hi ma chon zong an chak om ran hau lova an cherang em maya chuti rualin buar chom wal te hian an hlau bi khan lo kha le chen kho in lung rual tak in po em kha an nia buaina an la nei ngai hau lova zum pui pasal tha pani hi chu luru ring chi an ni ve renga tuman huat enin an en ngai lo mai chawani walupa than khu ma chuan poi pasal tha ini awangin kan hlawang chemo kan hlau reng lo che kan do mai zok che ani hi tu po ma chon la kan that tho don che a ma chon lo po ni ta la kan that tho bokang che eng tin nge itlan chua te lulang tuna lal than ip thu dik min khil don nge ka that don che eng wanga kan khoron run tum nge ini a han ti chuan pasal tha chin zamang chuan lalpa engma soyangai lo heng mi doi zep te la ka hian ika ang reng su min ma chon ngam lo chuan min that ngam don lo a han ti le tuara chu vele chalwunga le hrangwunga chuan ngame aron ti rual thotin idu than na chu nang ma nge khan poi la ti zok lo mo an ron ti rual thot maya ole bung somriat le pasari na chu alo top le ta a bung somriat le pariat na in kan chun zom le don nia